se na ko leng season 1 bung to berna karon da khat zuaya min lo sha thiam teu chuanin thon thu thar karon tile ngal watanga chuanin season 2 po bung season 2 bung chu atam to lawanga thon thu kar laka karon da telang ati ra changa top thlenga lo ngai thla te khan min lo comment sak le sham shamula tin lo ngai thla thar chi te po elo mai thaya nang nei pon min lo like saka min lo comment sak thak turen ka som chuwa tin en ngai thak na khwa veng emokha en lo comment le diet don nia hria thi nuam ve thina kati to kha chiar chun zom le nga lang ruat puya thu post chuan mi pui mit alain an beng aver lea rem puya te numa chungi te a thian ho account na hriat then kha tho chu boina in nam noi ta chu atek vek hloma an buai ril ru to hle he pa hi zong chuak va to tin rem puya chu a buai to hlea mi pui lain group ranga an lo post dar bok ruat puya ro mun him taka a tlat thung zan lung ngai thak le khohar tlak tak chu buai noi chuan aliam ve maya lute chuan rk chu anin neina telve sham tur chuan han som ngiala nusangi ompui angai thu chuan a hnial thai shama asoyang chuan driver chu emirin tak somang che chuan an lo chang don che a hriat chu thei tur khan omsu atia phone chu ada ngala rk chuan lomzola hena chuan voin chuan inkal ngei aring dona phone kha on reng maula ashan pain an ron chui lawang on reng ro chanchin in shilnan atia zorama chuan hlute le lomzola chau chu an buai to lo mana mai tuam satli angot angkha atok to lawa mizorama chuan covid aron lut ve to don nin an soya zol nei pizwali rong bol pui te ho khan thom ron nei le hatin pathian in min shemnan kanrama covid 19 aron lut ve don ti chu an tlangau puya ani na taka chuan chu thil chu in larna mu kher lo poin khovel pum covid in ashu dan ngai to chuan chiang sai mizorama po in ringlel anom nuala phailama tangaron hota chu an khung sang zela maspo mitin main an vua towa vengthen khata phei chuan in khar khipin pon chua an khap tanta chu hun chu lom zola te ta na van nei na chu ani ruat pe chuan atum dante ron soin tuna hian studio pakhata kommek atia min man chuak lawang lo hlau thong su ma se thil hi ti zung zung thai ani ngot lawa ruwa manna thatak nen chanchin karon puang chuakang atia munga chuan thom novel chain anom na lai mun chu asoya ruat pe chuan anha tho pui thin a thian pa chu ron tirin bike po a ho tir ngala lute te in nei na lam pan chuan an chuak veta han thom no a fai to in an bike achang kang to sia tuman an ring hlel ho lawang le lute le rempuya po an moi hlea anin nei na lam pan chuan an kalta lomzola te chuan anin nei holam chu lo chan fu zokin an ringa om hun rem taka an lo siama lute le lomzola in nei na chuan kal an thanem phian mai lute hlim lo mel chuan apa chu ati som lea ma se ti thei an nei to si lo an ruam manang chuan thil chu an kalpui zela in nei program azawa lute chu mitui parol kiang chung chuan rem piano pui anita ni ma se baise na chete alanaya chu chu anei chun ani to ruat pe chu aum na chin hriat chu tumin rem puya mi roi ta chuan thei to pin an zong ve renga aum na an hремai theilo athil po satang chuan aum na chu chui chu thei in ringin cyber crime lama rem puya thiante an chena sa thei top tak meu an chua ruat pe ro thileng kim puang chuak to turin ain buat sei meka ain pe thokhat to hle mai eng tin tinemo ruat pe om na chu an thre chuak theita rang takin chu mun chu an pan ngala thuam pui venga ni in man mo takin chulai mun chu an pan ngala veng top lama infa tak pakhat chu an chui zona chu veng po chu are thuapa pon chuak motor anom lo hle tin an veng hi a mor ba ka a inom na chu mi tlo po tam lo ani bok nen chulai mun chu ruat pe ta chuan an thlang ni na lang stepa chuan lon chawin tukver dar thlang kara tang chuan computer ma thu tlangwal pakhat hi an wa mu theita thom dim tak chuan an che zela an mai tuamin mi pathum chuan silai nen an walu chil tarup mai ma se ruat puya alo ni hau lo ruat puya kaw na tang chuan lo online in vau deuh ti chuan thu an han zot fi angala thu post turin tuemo in aron thil thin thu asoya athil post pakhat zela cheng sang khat zel adon thu te chu khur zoi zoi chuan ashila
rempuya chu an call ngal ma se alo buai sia phone ala thailo abiak thin number chu lain an chu san le tangota lom zola te in lama chuan RK chu alo buai leya aril ru alo ha ve bok nen pisangi po chu angai tu alo lek lek thin in thiar tura alu nu chuan bathroom ma chuan reife ahan oma identify ngal boka awa chuak chu pisangi chu alo vot thler toa amangang chu a awruaya an thenom nai an local khom trak traka an nu rei vak lawa chuan phone chu a phora lom zola phone chu aron ngor der dera in nei mang ho an ho sap sap bok phone chu han changa anu boral thu chu RK chuan aron shil ta thot mai RK chu atrap hom homa shoma tilu tuk chu abuai veka lom zola point rilu film apu thei to lo amangai anui na kalsan chu na ti ma pathian chu adem mol mol mai ni munga point rilu film apu thei to bik lo nu lo chan ve to tho ani wangin a hrethiam ma lom zolan anu amu mi alawa an William tur chu ngai ngam lovin kalmai tur le lute chu akuta da top turin atitangota lom zola po in ngai tu anon hau lovin anin lampan chuan atlanta ngala rempi ta thian ho photoshoot na lama la om ho po chuan lom zola nu boral thu chu lo hre vein lom zola man thein rem chang tak ani don ti hriain an va ho san ve ngala photographer le a thian tlemte driver le rempi le lute chu anom ta rempuya chuan a thian ta chu atul ang te turin acha pisangi chu pangpar min lo pek sakang cheu tin an kal ngala lute chuan kalve du viau ma se mangai na wanga abai seina nei chun lom zolan ala ngakin aring tlata kal chu arot tu talawani lom zola chu bikin chak takin atlana amax bola chu siam that atum nalama atlang he ngeya ma se chu tiang ngai ven man ani to lo anin lam chu darkar khatvel leka atheng phaya anin chu anlo sing samol mol toa RK alo trap mek bok pitluang chuan RK alo nem siam siama alo in sud ve fei faya lom zola tum lok le rin lok lo tak main police anin bula chuan anlo om thap mai lom zola ron chuk tha chu muin anlo aw ngala chu vele lom zola chu bike lampan chuan atlan let le ngala chak tak chuan atlana konglaka chuan rempuya ta thian ho kha lo lang vele che in atlana tur dal che chuan anlo ding boxi a bike chu da in an chak langa chuan atlan chho ngota kham sang tak mai zona dingin police ho chuan an lo chho ve zela rempuya thian te pon police ho chu an ron troi om bok rempuya mitir te chuan road pe chanchin chu message in an va hril ta topa lunglei lama dai omin a thian pa nen an lo va phaya min lo bum kwal vel mai mai ani tuna hian media chian ngak to ani ome lunglei lama i thian te jong chuak turin emo police emapo hril top mai ro tin thuron an peya rempuya chuan inti dan in tiro athil ti tum ati ma in jong chuak thei ani ngat chuan in pathum tan cheng nuai thum ti in message chu a reply a lunglei lama road pe te chui tur chuan an thian te an bezui ngala anni po wathlen phei ve ngal an tum boka ma se lunglei lampo local task force te om to in zalen takin alu mai thei to bi kher lo mai thei ma se road puya man ngai chu an tum ru hle lutei le rempuya ma chuan photographer te chu an tlan thla pulian ku nga te in lama lutei te nu pa chu chungkhat nai vai le sombik tak meu ten an lo ngak thap bok munga chuan an motor chu lo changin photographer chuan a signal zewa munga po ain ring to hle photographer te an liam ta mo tia chuan wedding car nal zet mai chu muang changin aron tlan thlata munga chu ron langin lutei chuan munga a muchia chu driver chu amit mai zewa driver hi elementary atanga high school thleng class akal puithin a thian tha thina ania higher le college phailama zirzomin lutei nen hi chuan online bereng thina rempuya hian a hrevelem lawani lutei thian pa driver chu azung loka munga chuan motor chu honghal thokin rempuya chu a the thatopa na tak takin a hnek hrepa driver chu kawin man mo tak chuan an tlan ngala rempuya la motora a phone vel a om vek sia a thin rim lutuk chuan phuba alak ngei tur thu soinua no chuan puitu tur zongin a awruaya lute chuan munga kianga chuan an kalna tur azota ala hriat bik lo thule lomzola an nga phut tur thu chuan a changa lute chu a hlau thong hle maya ma se lomzola nen ani don chuan khoi muna pokal ain huamani studio chunga chuan LPS lam ayo zonet lam ayo le
local ke bul sang sang le chanchin bumi te ko khom vekin MLA fapa thina chungchang chu rot pe chuan apuang chuak ta life veka pek chuani boxi rem pe te in lama mo thar nga pa TV lo en mai te chu an thil mu chuan a thong hle mai makan ti chu an hoi kwal seka rem pe mi tir te po chuan ti thai an nei ta lo news chuan zoram pum media thlen phak na zong chu adeng chuak ne hlea rem pe chu han bia kan tuma munga chuan phone chu lo changin an lo cham thu chu an rila munga chuan thilom zia chu a hre thiam lo hlea chumi ta chuan tuna chuan isahim na tur chau ngai tuari ro tin phone chu an da ngal maka munga chuan thilom zia alaman mai theilo rem pe te in chunga ve thung chuan en le muin ang theu chu chanchin le thilom zia anin zot sek boka pulian ku nga chuan afapa chu phone a han tuma ala thei bok si lo in nam noi ta ming chu an han soi diat tiata ama ming ngei po chu atel boka noma chungi ming an lam chu boite chuan anu chu kwa pa in atrapa a han chum le ngot thin ma chungi chu thinrima wanga mitsen rumin ading ngoi reng thunga par buka tan bo tum chu an thenom tlangwal ho chuan lo manin an han beng liama par buka chuan ain nam noi ve lo thu le an phia ruk thu te soin dot vekani thu chu a soina sa ma se oi saktu atong lo police kuta an hlan tamaka tlang lama ve thung chuan chu tiang bo ruak chu engma hre heklo an lo in ve na sa hle maya lom zola chu a hnung tol zong chuan kalin tual tha thu boy or mek to zok rem pia thian te po chuan thanem ngai takin an la ve bok lom zola chuan dam chunga tang tura zelu le ai chuan adu ngai ho lo thina chu a thlang ta an bai seina call eng ron her chu hun a nga hlel em chu an tan chuan amit len don ta ni atol nunga thi ron thovuk vokin atol le chuan aliam don ani ti chu a hria anu akal toa a mangai berin pasala nei to bok van lam a hoya lalpa min shoi dan hi ka hre thiam lo kadam chungin irem min ruat sakhi hriat thiam katuma ma se ka hre thiam ngai don lo che ni hi tin pathian chu atop nan a han awa anu minglamin a mangai thu a han soya hlute chu engtik lai po a mangai reng to tur thu a soi sap boka arkele munga minglamin a mangai vek thu chu laulu tuka wanga mui khur hlet chung chuan a soya amai mi chinga police ho chuan ding turin le tilo tur chuan an awa silai an da thlabok ma se lom zola chuan damzel turin chakna anei to lo ale hoi thuta khamsak taka chuan azuang thata ni police ho chu tlan phei ngal watin azun thlakna kham chu an ena mishing tan dam chu angaina omin an relo rilhai taka anom lai chuan an phone aron ria man tur thalak le an ming an ron thona maktak main an bula kham lambia loading reng ho chu an man ta ngau ngawa an ni ho chuan an hre thiam lo hle a ruat pui po ain puang zo chu an man ve ngal bok ma se thudi ka puang ta chu a chung ril ro a hlim veng thung breaking news langin sarkar chuan thu chu asiama lom zola chunga ngaidam dilin azalen thu chu an ron puang ta dum mai hlute le munga pon phone atangin an lo thlir ve renga loma wangin an bianga mitui alo luang nge ya hlute chuan munga chu han ku awong munga po alom ve kher mai an lom na wanga an nui ri po alare ma hawin news dang ron om vele ngalin lom zola thi thu chuan aron deng zui vele ngal hlute chu meng boy ngal vekin munga po chuan a hre thiam lo hle a news chu han ngai thla chiangin a thi dan te chu angai tha ain ti pachang zo lo thian pa min fui na khai theta lo em ni nun na hi hlusin iti fo kha inun nangat phai kha chu a hlusin kamishriat to zonga mi thaberini ti in a han phun sapa nie mishing nun baidot na topin alu chil to chuan shing nun hian du thlan tur ape to ngai lo alo lang ma saber kha ani to mai engkim chin fela engkim ti bo vek chu an du thlan tur nei chun ani to thin reng ani lom zola po mang an thak le baidon thak takten an bo renga harsa tak tuarin atuar chuak trep to a ma se atana hluber mai achakna nar ber anu mewin mola liam san thu a hriat chuan alo pal tlang to zo zai te kha a hre chang to lo lute chuan mi molpa mola tin a awa a trap hom homa driver po chu om huna amit tui alo tling ve pama
munga chuan lute chu a han ko a atal vak vaka a trap na salutuk chu trap re chuak theilawin a thotha hlei theilawa an buai pui ngal chung chunga damdoin lam an pan pui ngal bok ar ke te in lama po chanchin lo she vein trap lo tu ma re anom lo zalen na ngai lu em tu nun na hlut zia soya misual ber nun na po hlut em thin tu chuan adin munin azir lo awangin anun chu achanta anisia ar ke chuan lomzual nusang tiin anming alama atra la cham chuan chulai muna omzong jong chu avel trap ani ber mai chu ni buai noi chu a herliama pulian ku ngalaka po case filein munga chu thuzo fia ania munga thian pa chu thu hretua tangin pulian ku nga chu kumsom panga lungin tan ba ka poisa thanem tak choi turati ania rempuya po dam chung tang tura ti ani bok rempuya thian te haule ma chung ite chu kumnga theu tang turati ania annung changa zira chu lai lok phalsak aniang ruat puyai ro kumthum chung atan ve angai dona ma se tang lawin sarkar en thlak na hnuaya kumthum chung aum don thunga awan nai ta hlawani munga po zel tlan chole pulian kunga tha atung wangin kumthum tang turati ani ve boka te chuan chu boina mo phurtu zong zong te chu hremna an pekim veka lomzola po mizaudanin nisari chung anzon hnu poin an lamulawa athingei niangain an william veta ani hlutele rk chuan pisangile lomzola thana chuan thuin vanlam chu an thlir duna rotpe churon kalin ron hruai atuma hlutero akal ve dulawa rk hena chuan lohan kalsan ri mai turin atia thana chuan ngoi rengin athu wangwanga anin ngana anbai seina atham ral ta vek chu siam tu chunga avi ema ti theila anei silo minung rama hian damveni anei to in ain ring to lawa damve zel chakna le chakna la anei to heklo anun chu mal takin amang tlok tlok mai don ani ma se khoila yai mo lomzola kha ladama lanung ve tura ngain ala zong ru reng thin lomzola kha akal ni tangkhan kumli lai chu aliam ta arwang an la mulawa an zong to heklo ma se lute thin lungai ro anung reng to don ani chu than khohar taka lute mal taka athut lai chuan achaka tang chuan tlangwal pakhathi pangpar nen aron chuk nak naka lute dara chuan ahan vuana lute chu hoi chuakin ami mu chu tudang nilovin lomzola thianpa munga ngei kha alonia lute chuan munga mel a mu chuan a hnukul zualin munga chu ahan kuwa topa munga chuan kan thianpa hi khoilai mo chuan ala emang tin lute chu a hnem siam siama ti chuan thana chuan thudunin anti ti mela in mangai te chu liamin in kalsan thin maila min suizom tu mangai nai ro kum khuain a omin anung rengang tekhan season 1 bung top ber chu azauta ka soito angkhanin tunlai chu ka chiar thei lo toka min lo hrethiamula chiar hi katum verenga ka chiar hlei thei lo to tuna po hianin tlemte te ka chiar kha tem ka chiar chun zom zewa angai nom lo mai thaya a thon thungai nom tak chu ani lo sa ti ka ria a ka thon thu zia te hi chu aro pi tak om lo veka chuti rol chuanin ka phak to ka uluka ka zia chu ni ve vek thawa midang thon thu nen min khai khin sak lo ula tin ka chiar po midang chiar nen min khai khin sak lo ula mizo tong bak thiam me lo hian mizo tong chiar te hi kan thiam lo vele khanglanga chu wang chuanin ngai thak dan tok min lo thiam sakanga chuti rol chuanin ka chiar dik lo te min shil kha chu hre chuang lo ula engponi se like le comment kha min lo pek sak le thau don ya